Nano ha. Zaunik Sirkep channel clear tu zong zong te. Venia kan en haule tur hi. Girls from Nowhere Netflix series zingami khanin. Episode ming hi Thank You Teacher tini. Nano series big hi hemi bak chu kan ti chuak hri theilo mei theya. Achan po copyright atamin mani le midang ti natna atama wang hian YouTube lam hian. Restriction dam taka siam wang ani. Ti chuan he series big kan en tur chu zirtir tu pakhat chungchang niin. Muna min tia atop thlengam lo thlir sak turin kan ngen ma sa chau ani. He movie tira hian zirtir tu pakhat chu kan hmua. Ani chu school party na chuan ron lutin akuta chuan colorful gan kenengin chu chuan zirlai le zirtir tu chen khatte chu ati hlau thong le chu chu enge chan niang le in hriat chak thau ka ring chu mi hre tur chuan hun kal to ilo thlir ma sa photang u. School tam tak hi chu zirlai nu le pa te wang chawa function le om theiani awang chuan zirtir tu te pon no pang te chu an zain an tona muti mei tur hi ni zirtir tu chu no pang te welcome nan chibai te an no book thin ma se zirtir tu pakhat am chuan chu thil chu angai dan ani ve hau lo mei chu ta tak chuan zirlai pakhat ron kalin a ming na no ania ani chuan zirtir tu te chu chibai ron book ma sa in miss am chuan mak ati hle. Ti chuan school assembly lai chuan principal chuan zirlai no pangta zinga student director an thlan tur thu chu puangin achan po senior te an chhuat to don wang ani tin ani chuan zirtir tu ngai na thlo ber an thlan tur thu puang bokin ti chuan chu zirtir tu chuan a free in Singapore an tlo tei tur thu chu a puang tel bok ti chuan assembly an nei zo hnu chuan class la ngalin ti chuan zirtir tu mel tha le lar tak mai ping churon langin tlasala ti chuan an zinga zirlai pakhat a chungte hausa tak mai he school tan po poisa tam tak lo seng to thin a ming ching ania aril ru te te chuan heng zirtir tu te hi student parent council lo nean ni ti chu a hre chiang hle Miss Ping chuan thandu pakhat soin tin a lecture lai chuan no pangte chu phone khoite ei turai te chu phal saka chu chuan no pangte chu ati hlim hle chu chuan no pangte laka Miss Ping po ati tlatlum hle a ti chuan an class period te ron zo vatin Miss Ping chuan school bana a tutor class mai lo tur le an exam le a po chu ta tanga ati chhuat tur thu a soi chuan a chuak ta a class do le chu Miss Am class nin ani class a ro hi chu no pangte chu nan ning thei hle a chan po zirti tu strict takani wang chuan ani thung chuan chu zirlai te ta na thaber nianga in chung no pangte zinga chuan na no chau hi he class nuam ti om chunani tin Miss Am chuan no pangte hne na a zirtir dan chu a thaber ani thule tu mai in soi sel hlek lo tur chuan a soya chumi hnu chuan Miss Am chu principal room a kalin principal chuan zirti tu ngai nat lisa Miss Am chu anun hung berani thule pakhat chia vota hmu thu shilin ma se chu enga ma ngai lo thu shil a zirtir dan te chu zirlai te ta na thaberani thule zirtir tu then khat tuition class kal a chuak tur chia shil thinte ang lo taka dan dik taka lecture thin tu te chu soin ma se principal chuan chung chu apoimo lo thule zirlai nu le pa te tanga poisan hmu chu apoimo bera a zirtir dan le anung changte siman no pangte ngai nat ni tum tur chu na tista zo ka ma se ani chuan chu rem ti lo principal chuan apasal chungchang zot lein ani chuan ani le afapa chu lim taka anom thule apasal chuan na inrola du to lo thuar hila chumi hnu chuan chuakin teacher room avalu zirtir tu dangte chuan apasal le na an chungchang an lo soi ti chuan a bullet thu sar pakhat po chuan apasal le na an chungchang bok lo soi lein ani thung chuan meichia raipur ve mai kalsan du tu chungchang a soi pe lo thule ani nena anin kara eng ma om to lo thu shilin top turina ti tin amimal nuna boilo turina ti bok chuai chuan zirtir na thazok an pek thei dan tur ngai to zok tura tin chumi hnu chuan nano ron lut ani po chuan zirtir na thazok petura ain huam chu ro puya ti thule pui a hre lo thu chu shilin zirtir tu nu po chuan a thil tum chu thil thatak ni na ngai ti chuan Miss Am a ho hnu chuan a fapa chu ron kalin anu chu chhana dik hril turin lekhabu pe ma se ani chuan thai bo fekin a hne na ama ngei chu na chhana chu zong hmu turin a tia a fapa chu mi then khatte anga chhana te zo kher ngai lo tur le chuti lo chu apa miloi lo tak anga a chhuwa ve me lo thu hrilin ama ngei chuan zong chuak turin a hrila ti chuan a kal tabok Miss Am ina ati turte ti zo hnu chuan
bazara kalin chuta chuan thil in turvel avalaya a thil leite aman pekna chuan vakalin azuar tu in 50 cent lek akir mai po chu dil ngalin apeta boka ma se sen khat lek chu peletin sen somnga nei lo thu sil chuan miss am chu ti thin rim khoya tanga graduate nge ni thu te zotin a chan po anung chang le tong dan chu moi lo ti em wang nin tin miss am chu thin rim zual zelin a out of vak maya poisa kir tur a thir tak ngel po nei lo chu dor khak tlak ani lo thu te asoi azuar tu la po chuan chunga thil leite leya du chuan chutia thin rim a aw vak lo tur atin a poisa chu amo berani lo thu sil chuti lai chuan na no po chuan lo thlir ve ranga chumi nu chuan hozui ve me in afa panei chun nen chuan dinaran aya chuta dinaran eina chuan afa pa chuan a hne na apa omna zotin angai thua hril chuan miss am chu a thin rim hle afa pano pang mei chu an khum chi amin afa pa chu apa chung cha ngai to lo turte mangai na nei lo apa chu ngai to lawa an pahnia an hlim tun thu chu hril atuk lo ni in miss am chuan tlasala le me ka chuti lai tak chuan zirlai no pangte phone chu ron rideu tlo in miss am chuan enge ni tia zotin en sak avatum no pangte chuan apasal chungchang ani thu soin apasal hlui na atanga aban chungchang chu lo ni ya chuta tak chuan miss am omdan chu in thlak thutin unconscious turanga omin a au chiam maya ti chuan atla zui tabok chumi nu chuan principal ron langin a mental health chungchang ngai poimo tura shilin ma se ni chuan adu lo thu shilin chol hri tura ati po chuan zirtir dan thlak chu ati thlotlin photangai thu shilin ma se principal chuan arem ti lo thu shil tin na no po run lut velein miss am chuan engwanga zirtu tu dang te chuan a zirtina thlak tum dan chu pom du lo nge ani thu te soin tin na no po chuan chung thil te chu a tha ti thu le ama miss am chu school director ani phot chuan zirlai dang te po chuan a thuan zo manga an hriat na po alo zaw tur thu chu soina chuak ta a chu chuan miss am ril ru chu koi herin thu per du na thinlung chu alo puta ma se aril ru chu ala har fim theilo ril ru bim mup chunga chuakin pon lama zirlai le zirtir tu dangte awa mu chuan ama chu lo nui zat em in chuta apasal ngei chu awa mu ani chuan an zirlai zingami a mel na no ang chia chu lo kopin ama ron en lai te chuan an nui vera chumi wang chuan thinrim em in apasal chu pen mor zum chuan awa chhun ma se chu angai tu na sual mei ni in zirlai no pang pakhat chin apa hausa tak zo kha alo vit ni in chu chuan midang te chu ati hlau hlea ti chuan principal po chuan miss am chu a suspend tanghal bok thantur danga nei lo thu shilin miss am chu in chhir tak chungin a chuak ta miss am chua peilai chuan miss ping tuition pelai va muin a zia hriat tir mang silawa a chuak tur dik tak chi alo hril chu muin na noron lang zui miss am chu atumte hlotlin ma lo chuan beidong mi lo tura ron fuila in an skula zirna ti masalawa a chua chuan mi hlo cham dik tak ani thu chu a hril bok chumi nu chuan ina hongin a phone a han en chu a thil ti wang khan zirlai dang zong ta chuan tongkam chathin renga ama chu mo puin miss am ril ru an ti boile ta chur mai le chuta anun hlui ngai tuale tin apasalina afapa nen chau tura akal san lai kha ngai tuale tin afapain apa zui tum chu dangin tumlo tak mai na fapa chu alo that jok hi nia 2 คนแม่ลูกสบาย apa azirtir tu panina an chungchang an lo soipo khan afapa a hlo chungchang kha an lo soi ni in an principal po khan afapa ne na an that thu soi khan miss am dan chu makalo ti em zo khalo ni achan po afapa thi to wang ni in ti chuan ama in school party lom tur chuan in puacha chuti mek lai chuan school lama chuan party nei turin anawin puacha ve mek bok principal chuan awat rang ta semin tin principal bok chuan an school adopted director apon mek don lai chuan voile khata miss am aron lu ta thut mai chuti ron lang thut mai chu zirlai le zirtir tu chuan mak an ti hle chuti anen thup lai chuan miss am chuan akuta tang chuan silai chu ron phor chuakin chulai hmuna zong mai ta chu amalte te na ron kap ta mi mai le chuti aka zo vek nu chuan na no ron lang ve lein ane na chuan school tam tak an kaldan anga kalve school danga thu le tuna action an lak ang chuan khovel hi athak danglam thei tak ang mo tina zo tin miss am chuan kong dik zo tura apuya wangin na no chu lom thu hril ma se na no chuan an zirtir tu nu chu ngei takatin miss am po chu angai tuana a na no le
a pasal in kop kha ala hreng chu wang chuan nano chu ka tum vein tin nano chu chumi chu a chan ni ma se engwanga midang te chu that ve kher nge tin a zot ani chuan education system an ti chiat vek thu shilin ma se nano chuan mis am chu mi lo cham mai ani thu soi tin education system chu a lo cham tia chuan lam siam mai ani thu shilin ani thung chu tuna thil ti mek chu kong dik tak ani thu le ati tur dik tak ati tin soi ma se nano thung chuan atang ma hai wang le englai point dik angina in ngaya midang te chu dik lawangin a ngai thin tia soin a chuak ta Miss am thung chuan chung thil zong zong chu an tan veka ati ani thu soin ma se atu topa he than thu a hian Miss am hian angai tu na le angai dan chia ta chu thil dik anga nga in midang te ti dan chu dik lo le thalo tak ang vekin a hria chu system thlak thlenga tumna po chu midang te tho pui tum lem lovin ati dan te chu dik ber angin anga ya ma se ani na taka chuan ama chapo wangte atang hai wangte niin atopa chuna ma Miss am ngei po bi hlo chama in chuin thil poi lian tak ngai dam sen rol lo chu ati ta jok sia ti chuan he episode big chu atop le ta ani kan thil du le dikber nia kan ngai zong zong te hi kan chapo wang mai ni in midang te thuron le an ti dan te hi za saka en sak ve jok turani